Le vawiin chu pawh fuh in kan han ti leh dawn a ni a hei hei hi khuh hriang a ni a khuh hriangah hianin kan dah a pawh fuh chi hrang hrang vawiina mi rawn sponsor tu te hi Vairampur a ka thiante Eliza te ah M_S-a te Makima te Romawia te ho an ni a tin. Mi rawn sponsor tute chungah lawmthu hmasa in an sawi a hei an thiante thian tha tak tak te zarah vawiin chu thlawh lai kan han fang kual leh dawn a ni chuan lai hianin hei tluanga te an lo awm a an ni hi pawh fuh an pawt dawn a tunge pawt tunge aw aw nu ber in pawt dawn nih chu. Tam deuh aw. Umm. Enge hming in ziak kha han sawi la. Vairampur kan pawt e. Vairampur maw? Aw. Bawihte enge i tih ve a? Ka feh ve a tiraw. Enge in tih ve chawhmei la mi? Eh fel hle mai. Umm. Vawiin chu tihianin ka han che vel dawn a ni. Aw Vairampur an pawt a lawmawm hle mai. Tluangah enge i tih ve nang? Fanghmai enge i hawn fanghmai hawn maw aw ni se tha vawl vawl khawp mai a umm le ih lawmman hi chu kan inhlan zel mai dawn a ni ti hian aw le kan van lawm em Vairampur lam va ko va ko fanai channel lo thlir tu te kan bai aw bai bai aw ha a lawmawm hle mai umm ni pawh an lawm e bul kan tan chauh a mahse hei fanghma Sial tawk mai kan dawng nghal tlat mai pi Zuali ten min han pe a an chungah an lawm tak zet a ni fanghma hi umm he chungah kan lawm tak zet zet a ni helai hi paro te pafa an lo kal a hei fanghma te an lo phur hawng a bethsy eng nge phur hi fanghma leh hmazil a ni em e rinchhan nang eng nge i phur haw ve le an tam te a ni maw e pa ber hi in pawt rawh se hei hi a ni aw. Aw chuanin rinchhan hi han chhiar sak rawh le aw he thing kha tikhan i chhawp in thleng i thlen dawn em e khutah motor kawngpui a chhawp lem lo a um khawi han chhiar han chhiar rawh le ACDS maw ACDS ten an lo sponsor ania ACDS a pawt fu ve leh hlauh mai ani pawh hei um chengza kan pe dawn a ni. Umm khaw in chibai ang aw aw umm e khai tikhan in enge in tih ber chawhmeh vel in la deuh e umm e buh pawh i nei tha tawh khawp mai kha hmanni ah ka rawn fang a aw umm aw umm umm. Zote hian pawh fuh pawh a chak ve em em mai a, mumangah te hial pawh fuh hi a lo pawt a, chuvangin kan pawh tir ve dawn a ni. Tuna kan thlir mek hi Zote leh Pawlte an ni a, anni pawh hi chawhmeh lah velin an lo thawk chhuak ve bawk a ni. Fanghma te an ei vel mek bawk a ni. Par a lo awm a ka la maw? Ui van tlak chu an thur nen kan tawp kan tlak a maw? Dawl rai nen pawh. Tuna rawn bai bai mek hi Uthari a ni a, ani pawh hi sawhthing hmun leh vau te tifaiin vau sang faiin a lo thawk chhuak ve a, lukhum sen nen lo bei nasa khawp mai a. Sawhthing hmun tha tak mai an nei bawk a ni pawh hi buh hmun tha tak mai an nei a lo an nei nuam hle a ni thlam nuam tak mai an nei a barrel pawl pawh an nei bawk a ni. Zote pawt ve dawn umm le ke ke khatiang keu vak suh keu vak theih loh keu vak suh le le le. Ui hei la zawk rawh hei e nih hi ACDS. A khaih a a en chiang lutuk a ka va awih chiah lo e umm tunah tak tak maw. A hmuh theih loh lawm tak tak in a zeh en in inziak awm tho mahse. Umm lawmman hi chu kan pe hrih lo mai ang a ni chu nakinah kan gpay mai ang a aw gpay in ti mai ang a. Gpay in kan ti mai dawn nia tikhanin an hrethiam ve tho kan gpay na kha tikhan kan kan ti lang leh mai dawn lo ang. Pawi lo tawh. Nge Gpay kha chu a pawm chiah lo deuh a tiang kan pe dawn ni zakhu a inthuah a zakhu a inthuah a. Ti hian za min la ba min lo hriatpui ula thlir tu te khan. Umm tunah u thar in pawh fuh lo pawt ve ang ka rawh le aw a i duh ber kha ni mai aw i duh ber kha lah la umm an chhiar rawh le Vairampur Vairampur maw umm Vairampur in a rawn sponsor ania maw kha kha Vairampur group in a rawn sponsor ania. Mahse pawisa lampang hi kan nei lo tlat mai an tinge kan ti a. Umm pawt fuh hlauh mai a kha i van nei khawp mai umm Vairampur ho hnenah lawmthu han sawi la. Oi ka lawm lutuk Vairampur aw ka lawm a che. Aw aw ha ale. Awle tunah chuan Vairampur lama kan thian ten hla an thlan ngaithla pahin video i thlir chhunzawm zel ang aw. Tunah hian tlangau pan aw tlangmawi tlangmawi tlangau pan ih fawng hma lu a thlawh dawn a ni umm le aw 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 aw. Aw. A khawi lam maw tuna i thlawh leh dawn? A lu lam a ni lo mi kha kha. E. Umm. Awle. Aw. Nge kan thlawh ve zawk dawn mi? Inthlawh siak ila. Aw chuti maw? Awle. Umm. Khawi le khawi le khawi le e e e khut e e kha chu khaw hlui lui a thleng aw khaw hlui lui a zu thleng phah thlawh ve tur awm seng a thlawh ve lawk dawn man chu ina thlawh dawn a ni chiha ka lo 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 a a la a thlawh thui zawk a ni pawn tiang tur hlim hlim a am lu leh mawng hi fanghma ei mai tur lo ami pawh la a nia ih Tunah hian Bako Fana in tunah vei zawng kherin a thlawh dawn ni. Aw tunah i lo en ang. Aw a lang thui thei zawngin. Aw. Aw nga rawh thlam khu khu ta khu thlam a awm a khu khu ta khu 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 ta khu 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 zuk vawm a tum a a vawm lo ni pawn nga rawh aw. Kan dem lutuk lovang. Umm thlan le umm tlangval a nia aw aw umm tunah umm he saw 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 kual phei a Zotei te lo vel ka ka lo hmu zui thei mai lo a aw tunah thaw leh dawn e umm Come on! He a ropui lutuk lo. Ropui lutuk lo a. E ropui e. Tikhan tunah tlanga pa nupuiin lo pawt ang. Lo pawt ve dawn a ni. Vairampur nge pawh dawn ACDS. An chhiar rawh le. ACDS. ACDS maw? ACDS chu cheng cheng za. Chengza. Chengza pawt fuh ve tlat. Umm. Aw pawt fuh ve tlat. Umm. Mahse ani chu kan pe hrih lo ang nakinah kan ba dawn nia aw. Kan ba dawn kan ba kan ba kan ba kan ba ang ani chu. E hei aw helai bawr vel hi hei. Aw tlangau pa te lo a nia. Aw tlangmawi election laia aw tlangau pa lo a ni helai hi ti an ti la. Kha le pawh fuh man lawmthu te an sawi ve ta che lawmthu sawi na chang. Hei hian siam siam i te nufa an lo awm a anni pawh hi an lo chawhmeh laiin an lo kal a an haw ve tawh dawn a hei mahse pawh fuh pawt ve phawt dawn a ni pawt rawh le umm le han chhiar rawh le eng nge vei eng zawk nge pawh fuh le Vairampur maw e khai a in va pawt fuh ve hei heng hi chu a dang hi chu a awl te a ni a an pawt fuh zel mai a vawiin chu hei ti tha khawp mai chuanin lawmman hi engtinge naktuk velah kan inpe mai dawn a mi niang pawi chuang lo tiraw. Pawi chuang lo maw? Umm mahse vawiinah ka inpe ang kha le, hei lo keng leh lawk la. An ni chu hei an pawt fuh tam riau mai a. Aw kha e. Umm hawi le. Aw chuanin ve hawh le. Aw aw umm. E e e. Aw tlangau pa hi helai hi a lo vel ania hei. Enge vaimim a ni maw? I Aw. Aw. Kuminah kawm engzah nge in keh tawh le? E, e khaia chu in thar hnem tawh lo. Buh buh pawh hi hei nei tha khawp mai a awmna vel hi ni vek a, a buh hmun a kinah kan la fang chho zel turah ngai ila tha awm e. Aw, a. Umm kan inhmu leh thuai dawn e kan inhmu leh thuai dawn nia aw umm engtia kan inhmu leh i beisei aw kan intawn leh hun hunah kan inhmu leh dawn nia aw umm kan intawn leh hma chu a nih leh phawt mai aw aw awle awle kan lawm lutuk e. Pu Lalawmpuia te nupa pawh an lo feh a helai helam hi bekang hmun bekang te an siam a ni maw helamah hian eh eng nge chaw in ei tawh nge chaw in fun lo nge eh tikhan in haw tawh dawn a in haw tawh dawn mi an ni pawh hi hei helai helam pang hi an buh hmun a ni a sawhthing a thlang lamah khuan an ching bawk a buh te hi tha tawh em em mai a umm. Bun nei tha em em mai ni. Helai hian ka pasang pawh buh ban hmun a lo feh a, enge i thlo nge? A hnuh hram ai hnuh thual i hnuh eng eng hnuh ber nge? A thual. E a thual i zo tawh a. Zo lo ka tan dawn chiah nih hi. I buh khu enge an i tih le? A zi awm ve tho em? A na a sen thur mai. E a nakinah ruahtui an tla tam deuh anga zi awm chho mai tur a ngai ang tawh. Umm pawh fuh. Pawt ve dawn la kan ti dawn mahse an pawt zo tawh hlawm a remchang ai pawt mai dawn nia tawh remchang ai pawt mai dawn nia pawh fuh chu aw umm chuan haw tawh dawn mi bai te kan chhuang dawn a rawn ei ve la lo lo in eh aw ani aw le umm umm chawhmeh te kan lang a bai te kan chhuang ve ang a keini pawh hi chutiang chuanin an ti dawn a ni. Vawiin chu bai te kan chhuang dawn a khutah khuanin ngurin mai an a sik mek a ni nguri vai vai umm. Berul te zam a keini chu hei tian zam vel mai mai a ni an thlam ah te hian berul te a lo zam a. Tifai mek a ni rual te pawh a tifai vel a ni kan buh te hi tha ve tawh khawp mai a hei hmuh hianin an lawm ve khawp a ni khawi mawi mai an englo chu lo ti lang teh. Mai te te ka lo lo a. Eh kha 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 enge leng ser ami? Um leng ser. Um. A chho em mai a a in fit viau nangin hei a rawn thleng chho chian a ni kan mai an sik pawh. A duh chuan rawn kal tawp. Umm thai rah te nen kan han ti vel dawn a ni. Ram game a ni chuan tui viau tur a ngaih a ni. Umm a tui ang. Hei hi maite a ni a maite te pawh an thlak anga thlai rah chi hrang hrang nen an thlak vel dawn a ni. Chutih rual chuan la khuih thei te pawh a lo awm a la khuih thei te pawh kan ei ang a he lai hianin chawfun te kan dah a. An sapui maw? A then chu rawn tiak tawp zelin ka hria. Nia an sapui an sapui chi hi an tih vak ngai pawh ka hre lo. Chi nia sam tawk maw? Ai a kha awm alawm Ruati hei a tawi deuh hring deuh ang chi kha tiang kha a kha. Chu eng sam tawk mah hi ka ei duh lo tawp. Bawkbawn erawh ka duh em em thung. Thlai rah kan thlak chiah a ni. Thlai rah kan thlak anga chumi zawhah. Rawh leh plaster chiah in chapui kha aw. Kha pawh aw. Kha dawn e. Oi chhum in a tui dawn tawp mehhan in nen ramah hian. Umm nei lo ang mehhan ngai hle nen. Ai kha kha tlai khan maw Pu Zonun an te pa fa pawh vaimim an kek a saw eng emaw ni tak chu an ti a ni. A inhrilh uluk khawp mai. Pu Zonuna te hi hei eh vaimim an nei tha khawp mai a tlai vel sawn vaimim hmun a ni a a bulah hian bekang te an han ching bawk a bekang hmun te pawh hi hei a zau khawp mai a chutiang chuanin helai hi buh an ching lem lo a ni ni hi chuan. Umm ha aw aw mipa faiin vaimi hmun vel an fang kual a ni umm. Mai mai tih pawh mai lampangah chuan mai tih chiah ka ei duh chu pawh chhum tawp ila eng chuan ka duh ber. Sialhawkah a puiin dawn pawh te hmazil te maite te ka ngah sia kan ei seng si lo rawn thur la tiang maw tak chu ka ei ve ta. Eng zawng ngei sil le tunah khan le. Tiang hi run thip ania maw? Umm i rawt dawn nge bai thlak tur. Ka rawt dawn chuan hei Dania. Umm Dania ania chuan lengse aw chung chu i rawt pawlh vel dawn maw purun te nen maw tui dawn e vawiin chu ei teuh mai ang aw niang. Umm tawk tawh viau. Umm haa hei a va nuam dawn em vawiin chu vawiin chu khua tha bawk a nge ei leh in lampang nen khan ti leh nghek mai dawn a ni. Khua thiang nuam bawk a umm mai an bei an hik mek a khi lamah khianin thlai rah vel te chu kan thlak tawh a khu vat vat mai tawh a ni khi tui dawn khawp a ni vawiin chu mai an bei salam a tel dawn lo a kan nula te hian san ngainat vak lo avangin mai an bei nen kan che vel dawn a ni vawiin chu. Saw lamah sawn ruah kung sial hawk ah chuan ruah sur a nih saw tawh a sial hawk lamah chuan ruah sur mek a ni chal rang ramah erawh a la sur pha ve lo thung a ni nasa ut mai a ruah bing an khaw chhungah sawn a sur mek a ni sial hawk lamah chuan saw ruah bing a sur a ni saw lamah sawn. Ruah bing kan tih chu ruah an sur a ah dap zau lo leh te an tlem a eng nge hmun eng emaw lai chauh an sur bik hi ruah bing a sur e kan han tih kha chu a ni mai a ni. Siau siau a na. Chalrang dula fel ngurin. Buh thlin an chhem vel mawi teh em em chu hei hi a ni. Chutichuan kan thlir phei zel a, Pu James-a te pa pathum pawh chaw kan fak dawn tawh ami tiin han rel vel a, amaherawh chu bung leh phawt ang hmiang ruah rawn tlak hmain an han ti a, tichuan an han bung tha leh a, thli te a lo tleh siau siau a ni. Boruak ti nuam tawk turin ruah a rawn tla ve sek a ni hei. A va nuam em vawiin chu aw boruak lum lutuk tur kha ruain a rawn khuh a tian nuam tak maiin boruak nuam tak hnuaiah chaw kan fak thei dawn a ni. Umm. Kan ri te pawh saw lamah sawn an la bung zel a, ruah hi chu a tlak dan hi nuam tawk chauh zawk vel a ni dawn a ni. Hlo thlawh nuam tawk vel kan tih ang deuh kha a ni. A la tla tam lem lo a, boruak rawn dawng vung dai nuam tawk velin sur a ni. Chutia ruah sur takah chuan kan nula ten ruah far vel te chu slow motion in han ti vel ta che an han ti a, keipawh chuan an thu awiin ruah far te chu muang takin kan han far muan tir vel ta a, chuan ruati pawh chu a chawtani rawt vel pawh chu muang takin kan rawt tir vel a, kan hlim tlangin nuam kan ti ve hle a ni. Tui tawk mai. Tui dawn ngang mai. Chawtani te kan rawt a. Tui dawn khawp mai. A sehhmeh a ni. Chaw sehhmeh hi chawtani a ni mai. Tui dawn ve. School chawlh ni ni a naupang te pawh a feh nu leh pa te an feh pui ve a lo sul haw a hun deuh titih chawhnu her a nih hi chuanin inrin hi chuan kan haw hma thin a lo chuan thim thak thak ten kan che ve thin bawk a. Khu vat vat mai an baichhuan pawh umm tui dawn e umm chawfun an that dawn a ni hnah thial ah te hnah thial ah te an han fun bawk a umm an ni pahnih hianin hmun khat an rawn fun a keiin a hrangin kan fun ve bawk a tichuanin kan pathumin vawiin chu baichhuan an baichhuan hi tui dawn nge dawn lo an test dawn a ni baichhuah ah hian an lak tlak em dawn em an chhuang tui dawn em tih kha kan hre thuai tur a ngai ila tha awm e tah hianin mai an tui le an thli a vawiin chu a lungthu kan kim thei chiah chiah a ni hei tak hi ei chak awm tawh han pir hlawih hlawih chak awm tawh khawp mai a rawt hi a thak tui dawn bawk sia ei chak awm tawh khawp mai. Nguri Baichhuan leh Ruati Chawtani rawt vel kan ei dawn ni vawiin chu umm a tui dawn hle a ni hei maian a tui la tam dawn emaw umm tui dawn e lengser te maite te samtawk te bawkbawn te chi hrang hrang kha kan han thlak a leng nge purun thip te tiang chi te pawh kha kan han telh bawk a a rim chuan min va ko em tui dawn lutuk i t-shirt ah khan only New York City ti daih mai a only chalrang tih zawk tur a ni tawh only chalrang ni e. Hmarcha hian han pil tawp ila chuan a tui ang lo chaw ei chu. Hei entir nan min chhaih ang chi ang hi maw a tam ta thei hi. Chutichuan Vako Fanaiin mai an tui no thum vel zet an thun kawl hnu chuan kan lo puar tlang ta a. Mizote nuna bet tlat mai chawihma zai tum ngai reng reng lo kha kan han puar peng pawng hnu chuan zai te kan han vawr chho ve leh ta a. Tunah Pu Sena te thlam kan lo thlir ang. Khi lai khi Pu Sena te thlam a ni a. Helai hi Pu Sena te thlam a ni. Hetia chawfak kham vela thlama kan han zai vel Pat kan pe vel hi Pi Parte i damkawi hian maw e tiin nalh a ti em em mai a, contralto ni chiah bawk si lo tenor leh a chheh vel inkara hetia pat kan lo pe ve thin hi maw e tiin nalh a ti em em a, ka video hi a lo chang reng thin a, ka zai vel te hi a lo ngaithla thin a, a lo nghak hlel thin em em a, tunah pawh hian Pi Parte tan Pat pein kan zai vel dawn a ni. Ka han dawn changin Tawn loh kar hun tawi te pawh. Kei ka tan kum tam liangin a rei lua a si. Min han dawm ve thin che mah ka duh lai hmampui. Dawn changin Tawn loh kar hun tawi te pawh Kei ka tan kum tam A rei lua si Min han dawn ve thin che mah Ka duh lai mampui Ka duh ber che ka hmangaih ber che Tia biah thu ka hlan che hi Min la rin hlel sak dawn em ni? Ka hma ngaih che a sin. Chawhmeh te kan la zo a, kan haw tawh dawn a ni. In lam kan pan dawn chian i dar li leh tih vel a ni a. Vako Fanai channel milo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, Chalrang khawlo leh a chheh vel kan han fan kualna te leh thil chi hrang hrang kan tihna vel te min lo hlut sak a min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a tin heng video kan siam kan han siam kual velna a min support a min ngaihhlut sak thiam em em tu leh a tul ang ang te min tih sak thin tu. Chalrang khaw mipuite zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tak zet a ni.